Rinna kal sual leh pawl kal sual avanga thil thleng rapthlak tak tak te kan hre fo tawh thin a, an rinna mak tak avanga an fahrin ngei mitmu kher chhuahsak tum te pawh an lo awm tawh a. Mahse he case hi chu a aia rapthlak a awm thei tawh dawn em ni tih hial theih khawp a ni. Philippines ti thlabartu a ni a, dawi thil, hring ei, drug thil te a tel nuai a, Thingtlang hmun pilril tak makin Danau a thleng niin hei hi hrilhfiah harsa khawpa thil thleng rapthlak a ni a, hei hi a mil unaute case a ni. Kum 2014 February thla a thil thleng daih tawh kha a ni a, ni eng emaw zat chhung chu in pakhat atanga thawm duhawm lo tak lo chhuak hi thenawm khawveng ten an hre thin a, Auri te, Cherry te an hre fo thin a, mahse tumah hriat chian tuma pen chhuak an awm lo. An hnam zingah chuan mi buaina inrawlh te hi thil tih chi ah an ngai lo va, chhungkaw thil a nih ngat phei chuan an buaina an ngaihven ngai lo va, an en liam tawp zel a ni. Mahse hun a liam zel a, chu ina thil thleng chu a rinhlelh awm tulh tulh a, Cherry an hriat thin te chu a tawp hmak a, an intawp chu a reh in a reh tlawk tlawk tawh. An ngaih a that theih tawh loh avangin thenawmte chuan thuneitute hnenah an thlen tawp a, an in chu enfiah sak turin an ngen ringawt mai a, police te an lo thleng a, an inchhunga an thil hmuh chu rapthlak tak a ni. Chhuatah chuan nuva lai tak ruang hi a lo let reng mai a, a taksa atang chuan thisen a luang chhuak ngei nguai a, mitmu pawh nei tawh lo. A mitmu lah chu uluk taka lak chhuah a ni lo tih en reng reng pawhin a chiang em em mai a. An lak chhuah dan tur chu ngaihtuah ngam pawh ni lo. A mit bawr velah chuan hliam a tam em em a, a duk chur bawk. A hrawk chu zai chah a ni a, a dulah zai thler a ni bawk a, a kaw chhung a lang vek ti ila, kaw chhung a nei tawh lo tih a lang a ni mah zawk. A kaw chhung zawng zawng phawrh chhuah vek a ni a, a rapthlak ber mai chu an han bel chiang a, a taksa thenkhat chu ei a ni tih an hre chhuak leh zel a. He ruang hi Arkima a mil a ni a, an khuaah chuan Musala tia hriat lar a ni. Kum 56 mi a ni a, fa pathum a nei a, a thihna a rinhlelh kai ber te chu a fapa te hi an ni. Kum 35 upa Dante a mil, kum 21 mi Paroi a mil leh kum 18 a upa Ibrahim a mil te an ni a, a mil unau te hi eng ang mi nge an nih? Hetiang thil rapthlak hi engtin nge a thlen tih te kan ngaithla dawn a ni. An chhungkua hi Bektea khawsa an ni a, an in chu a rem rem a thawm chawp mai mai a ni a. Tlangval pathum awm si ah chuan an chenna in chu tha lo ve tak a ni. Khawdai lama awm an ni a, an chenna in hi a langsar lutuk lo. An khua hrim hrim hi khaw reh tak a ni a, khaw tla bal ve tak a ni bawk a, in pawh khat tak takah a awm pheuh pheuh a, Inthenawm hnai vai tak an awm lo. Thingtlang khaw chengker ve tak a ni. An unau seilen dan hi hriat thui tur a awm vak lo va, naupang te an nih lai atangin pa an nei tawh lo va, an nu Musala hian amahin a fapa te pathum hi a enkawl seilian a ni. Khawmi te ang thovin lo te reuh te neiin ei an zawng ve a, an nung ve tawk tawk. Muslim sakhua an ni a, Mahse, sakhaw inzirtirna lam hi an ngai pawimawh vak lem lo a nih hmel. An unau hian sawi neuh neuh an kai a, an than dan pawh a duhawm lem lo hle. Mi thenkhat sawi dan chuan tualthahna thlen hma kar khan Dante leh Ibrahim te chu mak tak takin an khawsa a, an hmel lan dan te pawh a inthlak danglam thut thut thin. An mit te an rawn meng pawng vak a, awmze nei lovin an ka an ang vak vak thin a, thil eng emaw tak tih an neih an ring thin. Thenkhat chuan damdawi an ti a ni an ring a, a thenin damdawi chauh an tih an ring lo bawk. An thlahtute lam chungchangah pawh sawi neuh neuh a awm a, an thlahtute ah hian mihring ni chiah lo a awm a, thlahtute an chhia an keng a, an mihrin dan hi a mihring chiah lo niin an sawi thin. An chhungkua hrim hrim hi tuman an ngaina lo va, an ina leng lut pawh an awm ngai lo. An nufa ho hian an inthawi thin a, an chhungkaw chenchilhtu thlarau hi hnawhchhuah te pawh an lo tum tawh thin nia sawi pawl pawh an awm a ni. Zanlaia an inpal tlang te hian thawm mak tak tak an hre thin a, an inchhunga hlimthla che kual te an hmu thin. An chhungkua hrim hrim hi mi in an rap in an ṭi em em a, an in pawh hi hnaih ṭha ngam an awm mang ngai lo. A mil unau te hi chuan an pangngai lohna an hre hran lo va, anmahni ah danglam a awmin an hre lo. Midang ang thovin an khawsain an leng a, midang ang thovin an tawngin an titi a, mi mit la lutuk lo tura khawsak dan pawh an thiam a, an ze dik tak an thup thiam ti ila a dik mah zawk ang. Buaina tak zawk chu anmahni hi an ni lova, an nu zawk hi a ni. An nu chungchangah zawhna an dawn apiangin an chhanna a inang vek thin a, a kawchhungah ramhuai a lut niin an sawi thin. Mak tak takin a khawsa a, a khawsak dan chu mi pangngai khawsak dan a nih loh thu an sawi thin a. An unau hian an khawbawlpute puihna pawh an lo ngen fo tawh thin a, a tihdam dan tur hi an ngaihtuah fo va, an lo buaipui ve nasa tawh thin. An chhungkuaah hian eng thil tak nge thleng tih tuman an hre lo va, bawlpute nena an indawr dan dik tak pawh tuman an hre lo va, an dawr tak tak em tih phei chu hriat a ni lo. Mahse an thil hmuh leh hriat te hian hmun rapthlak takah a hruai thleng dawn a ni. An khua mai pawh ni lo, a chhehvel khua zawng zawngah pawh thil thleng rapthlak ber a la ni a, Kum 2014 kum tir lam a ni a, Baranga Kamasia mi cheng tam zawk te tan chuan ni pangngai ve mai a ni. An lei let ah an feh a, ni sensa hnuaiah hah pawh sawi thei lovin hna an thawk a. Mahse, a mil chhungkaw inchhunga thil thleng chu a danglam tlat. Kawt lai vela hmuh tur awm reng thin a mil unaute chu an vang ta hle a, hmuh tur an awm lo. An lei letah pawh an feh ve lo va. A tirah chuan an chawl ve rih nia ngaiin tuman ngaihtuahna an seng zui lo. Mahse, ni a liam zel a, hmuh tur an awm lo hrim hrim a, hna an thawk ngai bawk si lo. Chutah chuan thenawm khawveng te ngaih chu a tha lo tan a, thil thleng eng emaw taka awm an ring ru deuh ṭham tawh a ni. Tuma hmuh phak loh a mil inchhungah chuan Unau pathumte chuan thutlukna duhawm lo tak an siam a, an nu harsatna chu tihdam theih loh, tih reh theih loh hul hualah an ngai a, ngai a awh tawh dawn lo nia an hriat avangin chet an la ta a ni. An unau chuan anmahni hringtunu chu chhuatah an hnuk a, a dam lo nasa a, a taksa a chak tawh lo bawk si. Chuti chung chung chuan a bei let ve chang chang a. Chakna tlem te a la neih ve hmang chuan tal chhuah a tum ve nasa. A ban chu chung lamah an phuar hlawm a, a taksa chu zui takin chhuatah a thu sawp a. Chutia chau taka a thu sawp lai chu an hlap hrep a, an sawisa a. An pet a, an hnek bawk a. Kan thil tih zawng zawng hi chhanhim che a, chhuah zalen che kan duh vang zawk a ni, tiin an hrilh pah reng bawk. Ni eng emaw zat chhung chu an nghaisa a, thenawmte pawhin na tuar che thawm an hre thin a. A tirah chuan inhnial thawm an hriat avangin chhungkaw inhnial buai satliah a ni an ring a, ngaihchat lohna tur em em a la awm hran lo. Mahse an thawm hriat chu a pangngai lo chhoh tulh tulh a, na tuar che thawm hial an hre tawh a, mahse tumah in va ngaihven an tum chuang lo. An inawmna hi a fal bakah Tumahin mimal buaina a va inrawlh an duh lo va, chuvang chuan an khaw captain hnenah an thlen a. Mahse, an khaw captain chuan a lo ngaihsak tha duh lo. Chhungkaw buaina satliah mai mai a ni ang, eng thil pawi tham mah thleng lo vang tiin a lo dawngsawng liam ve mai mai a. Mahse, rei lo teah an thawm hriat thin chu a reh thuai a, an in chu a reh ta diak a, tun tum zet chu an thenawmte ngaih a tha thei tawh lo. Thil dik lo a awm ngei tih an chiang em em tawh. An khaw captain chu police koh turin an ngen a, tun tum chu a koh ve ta hram. Police an lo thlen chuan a mil unaute chu an han ko va, chhanna an dawng lo va, kawngka an hawng lui a. Tichuan, an thil tawn zinga la rap thlak ber mai tur chu an hmu ta a ni. Chhuatah chuan hmeichhe ruang chu a lo let reng a, a mutna bial vel chhuat chu thisenin a chiah khat vek a, a thawmhnaw pawh chu thisen vek a ni. A chet nasa mai bawk. A hrawk chu a thler thuk em em a, a nghawng chu a bung lek lek a, a awm a thler thla huang bawk a, a mitmu a awm tawh lo va, a pum a ruak vek, a kawchhung engmah a awm tawh lo. Amah thattu chuan a kawchhung pawh a hai vek a nih chu. A hmuna thil thleng hmutute chuan rapthlak an ti em em a, an ruang hmuh ai mah chuan an han chhui chiang a, an thil hriat chhuah chu rapthlak an ti zawk. A pasal hlui chu zawng chhuakin thu an zawt fiah a, mahse an chen dun lohna a lo rei tawh a, an intlawh pawh zui lo bawk a, an chanchin engmah hriat a lo nei lo. Thil thleng chu a darh chak em em mai a, ngaihdan hrang hrang a piang tam. Mi tam tak chuan Amil chhungkua hian an chhia an phur hrim hrim niin an hria a. Nu ber thihna pawh hi ramhuai emaw thlarau lam thil nen a inkaihhnawih an ring a, Amil unau pathumte hi mihring sa ei thin ramhuai an nih an ring hial a ni. Amil unaute chu custody-ah hruai an ni a, a tirah chuan engmah an sawi duh lova, hriat an nei loh thuin an chang tlat. Mahse an chang rei thei lova, an zinga pakhat chu puak chhuakin an thil tih rapthlak tak chu a sawi chhuak ta a ni. An thil tih chhan an zawh chuan aw khur dawr dawr chung leh tap chungin, Kan nu hi tihdam kan tum mai chauh a ni, tiin a sawi. An nu kha tihnat an duh lo hrim hrim a, chhanchhuah nan khatiang thil kha an tih ngei ngei a ngaih thu a sawi bawk. Hun eng emaw chen na takin a dam lo tawh a, damdawia enkawl nan pawisa an nei si lo va, chuvang chuan puithuna at thlak chu an ring ta zawk a, dawithiamin thu a rawn dan chuan an che ta mai niin an sawi. Dawithiam hian engtin chiah nge thu a rawn tih hriat thei a ni lo va, an rawn tak tak em tih pawh finfiah thei a ni chuang lo. An nu hi dam lo a ni lo va, ramhuai hnathawh a nih avangin an tih theih tha ber an ti niin an sawi. An ngaihdanah chuan tihluihna leh tharum hmang khan an nu kawchhunga ramhuai chu an hnawhchhuah thei an ring a. An thil tihna nghawng hi heti khawp hian a rapthlak ang tih tu man an ring pha lo. A taksa a hliam atang pawh chuan chiang takin a hriat theih a. Senior Inspector Ronald Dele Leon chu investigation kalpuitu a ni a. A thih hma daih hun eng emaw chen kal ta atang khan na a tuar tawh tih a taksa atang chuan a chiang em em a, an lo nghaisa fo tawh thin niin a lang. A ban rekah nghet taka phuarna hnu hma a awm a, an nghaisak lai hian an phuar bet thin a. A ruang bulah chempui thisenin a bual kha vek an hmu tel bawk a, a awm leh a nghawng zai nana an hriam hrei hman a nih an ring a, a kawchhung haina hmanrua pawh a ni maithei. A kawchhungte chu an hmuh mai loh avangin engtin nge an tih tih chu zawhna a ni a. Mi chuan an ei a ni an ring a, an dawp an dawp hnuah Amil unaute chuan an nu kawchhung chu an ei ngei tih an sawi a, hei kher hi chu awih harsa an ti hle. Chhum pawh chhum lovin a taksa atanga an lak chhuah rual khan an ei hmiah mai a ni. Amil unaute hi puithuna at thlakin an rilru a tibuai zo va. An nu kawchhung an ei chhan pawh hi an rinna kal sual nasa lutuk vang a ni thei. An inpuanna a an nu an thah chhan an sawi chuan awmzia a nei lo va. An nghaisak avanga tha chhuak tura an ngaihna te hian an rilru dik loh zia chiang takin a tarlang a. A taksa an zai thler khan chhuah zalen anga an inngai tlat. A kawchhunga ramhuai hneh tuma ti pawh ni reng se, chu chuan a mit an kher chhuah chhan te, a hrawk an zai chhum chhan te, a kawchhung an hai chhan te kha a hrilhfiah chuang lo va. A chhan an zawh lahin inthawina thil awmze nei lo hrang hrang an chhuan lam a, chiang taka sawifiah thei erawh an nei chuang lo. An thil sawi hi anmahni pawhin an awih tak tak em? Rinna kal sual a ni tak tak em tih pawh finfiahna a awm chuang lo va, insawi fihlim an tumna mai mai pawh a ni thei a. An seilenna ah an unauah hi chuan thil pangngai lo a awm hran lo va, an naupan lai pawhin unau inhmangaih tak inṭan tlat ṭhin an ni a. An nu hi an za em em ṭhin bawk. A hmain an chhungkuaah hian intihbuaina emaw inhnirnghauna a awm hran lo bawk a. An nu chunga hetiang pawi an khawih hnuah pawh hian an tana an nu hlut zia hi an la sawi chang chang a, chu chu a buaithlak lai ber chu a ni. An ngaihdanah chuan an thil tih kha pawi khawihna a ni lo va, inhlanna zawk a ni. That mahse a tana ti angah an inngai a, a thlarau an tih thianghlim sak niin an inngai. Hetiang case rapthlakah hi chuan a tlangpuiin thuneitute hian rilru lam thiam an thawhpui tlangpui a, mahse he case-ah hi chuan psychiatric assessment record engmah a awm lo. Mi tam takin he mite unau hian rilru lama dam lohna nasa tak an nei a ni an ring a, rilru lama dam lohna hi pianpui kher loh pawhin kan chhehvela thil thleng thin atangin a neih theih a, naupang pangngai tak ni thin mahse sakhaw rinna avang ringawt pawhin Serious takin rilru hi a dam lo thei a, damdawi tih vang pawh a ni thei. Tual an thah hma khan Amil unau pahnihte hian dan phal loh thil an rui lai an lo hmu thin tawh a, thuneitute chuan an damdawi tih avanga hetiang rilru hi pu ta mai an nih an ring a, Paul kalsualah nasa takin an inhmang pawh a ni thei tho va. Mahse chu pawh chu finfiahna a awm chuang lo va, an unau hian trial an hmachhawn hun tur nghakin detention centre ah dah an ni a, a bak chu thu thar dang tarlan tur a awm tawh lo a ni. Trial hi an hmachhawn tawh em tih te, an chunga ro an rel dan te, an chhungkaw statement dang hrim hrim pawh hmuh tur leh hriat tur a awm lo va, eng pawh ni se an pawikhawihna avang hian an phu tawk hremna an hmuh ngei a beisei awm hle. Mahni faten a rawng thei ang bera an thah han nih tawp mai chu a rapthlak tih piah lam a ni a, a thih dawnah Musala rilruah khan eng tak awm ang maw? Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha a ni leh rih phawt a. Min lo ngaihthlak sak leh avangin ka lawm em em a, ka video te i ngainat zawng a nih chuan khawngaih takin ka channel hi min lo subscribe sak ve la, tichuan video lo chhuak leh zel tur te pawh min lo ngaihchan sak zel dawn nia.